unaw hubalak na ziak tu tlante namte bung somthum le pariat na minglian a thu han tho chuak tur chuan engamani hi a khoi fu ta tlat mai mei chher enga chuan a thil khoi fu tak mai chu anan en chianga chuai lowi dokil a man ngor em thin ani ti chu an thla chok ngal thoi mai u chuai lowi dokil ngai ani hi helai huna hian an chol ngai ani mel tin chulai huna chuan anin chengel ani ti hriat tak mai chuan thingbul chor le nim na waisel sulta chu arin hriat thei ve maya ti chuan man mo zetin khochak rutin an kal le ta zel maya thing ni zet an kal le nu chuan lui kama nimbuk zinga kut bor lo lang chu ro mo chuan a muta thut mai rang zet chuan a thil mu chu apan thoya nim chu han keu sot sotin mama atimol mola ma se chang tur chuan anau chuan omzia anei to lo amhui chu aduk char maya thing noi phom rol lek alania ataksa chu awot khong vek to a ro moya chuan anau chu akwa vong phonga amit tui ero atla hau lo sal thanga chuan minga nang zual kobin han tlan ta mai che anu hi entik nge kan mu don hriat ani silowa ani tal hi chu fel fai taka kan phum angai ani kanina arong po hi kan da mayanga real ngam ani to don lova keinin chuti chung chuan hlang kan lo siamanga kan dam chung ani thok boka ise em lawang chimo tin ro moi rum ngal le anaw meldang bai mai clear clock su han pan naya ko lu pa chuan moite imal lavani o yu hian ka kalpuize langche kanun hi itan la na ngai ni poin kanei zong song nen hian kalan mai talong lungai reng su yu chu kan mu ma chu kan zong nge yang tin a han nema chal thangan amangai ziale a en than lo je chu hai hau lo tuna po hian a u choi lo bichin an triat ma chuan a thla thlam don lo ti po a chiang em ani ruang zon tur an lo thlen ma a engkim lo pe fel andu wangin hlang an lo siam pe veka meite chemin anum na mun ma vel chu an lo thian fai ve boka ruang zon tur an ron thlen meu chuan khopo atlai to hle mai bon lung khotlang walte chu an thin rim ti chu an mit peng le an chezia chuna hriat hle maya ahu howa heng choi lo betanu fa rubawa thatu te hi zona an muna chanchom vek mai an du hial ani an ni nu fa hian tu poima an soi an rin amlova engwanga an ni nu fa kher chu thadu nge an ni ang zona chan na amlo chu anin zot sek loma thil ni thei om an hriat chu an han zel din kol ngel po chuan a chan tur omang an hrathiam haulo mi puiril ru chu phobalak chak na in akhatani ber mai soi lo chu khoila mange an hruayanga chal thanga thinrim tuk chuan thildang angai tu thailo anu pui than kimi chuan apasal amangai em aril ruha ti hriat tak maya a han thole hal thina han mu chuan alaina tak setani anin ne tangin thongkam moi lo le thinrimin voi khat ma anin haw ngai lova aduat ema soi lo tu nu fa chunga thil thlenga hian ama ain mo chet mai yang ti alau le ani zam pui poin rong moi chu ne mol renga kanau ka thi sen zom pui ni hi itan thei top kan chhuat on alom atulani phot chuan ke po ka che chok ve mayang heng mi so lo hi damin pakhat ma ka chhuat on lo an ti laka ro moi chuan zam pui chu chiang set hian a han en ha maya anui ta saka chuti laya ro moi nui mel that che chu zam pui a han mu chuan oi kanau te mel that che hi rem ka chuang lu tuk chenia nu pui tha deuh nei ro o nui sang chung chuan a han ti rongot maya ro moi chuan a u zam pui rai puar theu chu a han mel zawa anui ve ta hok khoka ro moi naw an phom zo chuan chal thang le ro moi chu che chuak le mai tur chuan anin pe ra diam to a
zam pui te nu pa ko ta an khwa chu an da le ta a tlai lam rat zam dia sum hun vela chuan minglian a po alo in pe ve ta a ti chuan an pathum chuan chuai le wi zong suak tur chuan an suak le ta ruang an mu na tang boka tanin an chui zel maya an bona kar khat lai liam to ma se nu chu chui har salo hle ani somni borvel an ni arin omboka zan po cholovin an chui ngara an bona chin arei to em awangin thom po an dim te chiam lem lo vinga zet an kal le nu chuan an khothen an tlo po zen lo zar pui khram an luta an kal zela ruam zo tolovin tlangkong an zo chhota tlangkong atang chuan nu an chui har ta tak maile zar pui khwalu phota chanchin zo chian masak pot chu tha in an hreta thunga nu chui ngor to lem lovin khowar don mai ani to boka kho chung lu wat chu tha in an hreta zoka khwa avar chiang ta boka zar pui khodai an thlengta alama viau na in jing tui choi tur nulau po an muta zau zawa zar pui kholai hola chuan mual zau zet mai hi oma lalin lampan masak an tum lai chuan mei chetle rol ngoving veng sambuta zet mai hi tui phur lak chung hian in pakhata thang chuan alo chok lol maya mingliana chuan nula iwa thoma ve tina lo beluam maya chu tlerol te mai chuan makti mel taka mingliana telam hoi hau pa chuan nya tui soyanga angai miau sia thoma lo thei po ani lo tin anui var nula bok chuan in varon thleng ma reng ve enge in ron ti don ti in lo zot le thoya chutia zo pa chuan a han mel kwara ro moi lam a hoi lai chuan ro moi chuan alo nui var nula chu a pudeu zok khialani mingliana chuan mi sual nu kan ron chui ani hi nula in khwa hian mi khwal in nei mia lo mo ti in alo zot le pata nula chuan mani khan kanu te fe hong khan mi sual tu te nge ti hriat lo somni vel an mu thule an jinga chuan mai che pakhat nuwalai tak atel ve a amit boilu tana atapna sale ti a hriat apor phang mai box sia khoi kal tur nge kan zota khochak lamani tir ngotin min changa anti takhamole a han ti siama ro mo chuan nula tong siam chu alo en renga mingliana chuan nula ming thilla kan lo let lama kanon tlo hodon senia ifel ro mai a han ti chuan nula chuan siam pui kania a then chuan siam te ti in min ko thawa indu dan tanin min ko mai don nia so kan enani so ti in anin omna lam chu han kok wa maya akal don chuan ro moi lam chu han mel sawa ro moi chuan ngun set thian alo en ve reng mai lai set chuan akal liam ta chal thanga chuan zar puilal chuan thu chiang zok a hriat takin ti in kan kal tho boka ti in arot ta lal in anan thlen chuan zar puilal pa chuan alo lom thiam hle maya chal thanga chunga van duna thleng su poya ti thu te a soi ve luam boka siam pui ka tanga andon bak chu thuthar em don ero an nei lem lo zar puilal chuan engpo ni sela tuk thuan te ei por ve phot ula kapasal tha chuan vor rampuyan a hroyang seu ani hi pazai dam le poisoi lo tak mai ani a huai sen le nu chuya meu zong ka chuang te ni o kalve sela in mamo ton theu kan ni a atangkai ve mai the ni tin kopo inin koptok ve wang ti in tlanga pa chu rampuya ko tur chuan a tir chuak zuita a chal thanga chuan lalpa kan ti boin in kho hen pasal tha kan roi dai chuan in lo tuar pal via pange ki mani hian kan thok chuak mai zok anga ti in an ngial thina ma se zar puilal pa chuan mai maya in tan tangkaina kan la nei reng hlei nem ka pui ve theine cha sun te po ani mai thei zok a sin ti in along nial ve tlata chal thanga po chuan nial ngai na te chiam a re to bik lo angoi ve taringota chuti lai chuan sum hun chu aron le thapa langau pa le chal thanga te rol pui vel tu pa in khai le zet hi an ron lu zui ve ngal sata lalpa chuan
rampui han tho phot mai te ti chuan ka ngen na hi ipom le pom lo min thil don ya hei bon lung khwaten boina an to ka I bolomi kha an lal chal thanga a ming chu hriat fo to kha a parnu mi sualin an rubawa chu an ron zonga ni ramchin le khochin hre to khat a hreta wangin anni puitur hian irem chang thengem ti zo se ka handu dewa irem chang lo ni chuan kanori hau lo chenia a hanti dap dapa pasal tha rampuya chuan lalpa karem chang emo rem chang lo emo poni se kan thenom ten boina an to kani chuan ka thei angin ka puitur ani harsatna an to jin ngai tu in kan than puina minda dial mi alawa tun tuma hian ka pui ve thei don ani phot chuan ka pui emang tuk thuan te ila kan kalmai don ya chumi main ka thian te ming hi shema support ila apoi lem don em ni a han ti zui sata chal thanga chuan poilo ve ke chumin thetoa hei hi ka thian pa ming lian ani a ti chuan hei hi ka naw rom boi ani e alo ti ve thoi thoya ti chuan tuk thuan ei turin rampui chuan a chhuwa santa tuk thuan ei khama chuan rampui chu rang taka in pe diamin lalina chuan alo chole tapata chal thanga te po anlo in pe ve to ti chuan holama tlo kol le nge in tiamin zar pui lalin chu an chhuwa santa rampui chuan ma han hruaya tlangwal chaktha ani boka an kalmong phasan lo hle mai zar pui ram chung an pel meu chuan khwa chu a thim roi to a ngo chung an luta ria buk an sual mai na tur tui omna an mu mai lo wangin an han kal le trawa phai zol za warang tak an luta chu rom phai zol an lut thlak than tira chuan luidam set hi oma chuta chuang ria thei trok in buk an sa a zanri an pe meu chuan khwa chu a thim cha to hle ani buk tuala chuan mei puyan sep hlua zanria an ei kham chuan buk tuala an mei pui chem chu an kil laya ti khochang soin ro moi chanchin le choi lo vitunu fa chanchin te chu an soi kai zela rampuyan ro moi te chanchin a hriat chuan a khongai hle mai chuta van doina an han tok le zel chuan chal thanga te puitura akal re po chu alom ruta hle zoka chu tlangwal laina pom tak mai chu a han entrina tlangwal panga aya chunglam ni hial tur pian le melani se mi chungaleng hial tur ka mel thale pian thiam ani chu a mu mai bi khaulo atong klem chan chu hrichiang ta hle a in hria in atan thei top chuapo atum ru hle ani rampuya chuan heng mi sual ho hi kan mu ani ngat chuan kanun hi lo ngai poni se ka tha fai vek ma lo chuan ka zelang han tingal ngala mingliana po alo bu be ngata zante arei to bok nen mutzai andel veta zing taka thovin tuk thuan an siam sok ha ma taka ain an mahun khirle hau tak angren tak mai chuma chon turin an chuak le tangala king sari set an kal nu chuan ar khong al ri an thei ta ma se an nu chui chuan ruam azo ngar mai si an ril ru chuan chu khomi te chuan mule hriat an nei hlau takin tia kho chung han po chu tha anti boxi chal thanga chuan rampui khoa chuan kan panin kan han kal mai don ni ati tange nge a fere san hun lai ni a tuk chuan ei sakal ani boka mingdena chuan kenin nu hi kan lo chuenga lo ti ve boka ti chuan kho chung lampan chuan chal thanga te pani chuan kalta a khoa anan lu chuan ni avan lai zol lek to a khodang po hoilem lo chuan lalin chu an panding hal nala an man mo em awang chuan mol zol sir dewa putar lo thuin a thlir zui wang chu mu po an mulo lalin pan chuan an pen poka lalin an thlen chuan lalrem ti nain in chunga chuan an lut thoya lal tungkam thlum le tuitam set chu ngai thlazom man chi ni hek lo le sal thanga chuan lalpa min hrethiam la man muar an lut kan ni a fakna emo soisel na emo dong song man kan ni tat lo mai ti in atil hria du zong chu han soi zung sunga bu chun kholal pa chuan ama dor tu ta chu
mineran an ni lo ti a hriat ve tho awangin an zawna chu a chhang ve thuai mai lom thu te soin an in chhuat santa a kalama putar chuan chal thanga let le lam chu alo betange nge a wala te u in vam han mo em ve thulom omron ken in nei em ni ti in alo zota rampui chuan ni lo ve ka pu kan han belok lal kan han belok alo male thian thadeu kan nia ti na chhang ve thuai maya chu putar chuan clear zui vong phungin an pian chu a thadun hle mai pasal tha na jong chu an ni lo topang tu emo min hriat chhuatir thlat mai ka ti sepa in chung lama in hollutin alut ve ta bang bawa chal thanga ten ro ngoi te an phak mek chuan chofa khun ani roi to mai luikama chote fakin bible te anan dep kaya mong changin an kal le ta bu chhun kharam chin an pel chuan kongpeng thuang alo oma anan boi deuh nak mana rampui chuan nim na te chu an nim pola veilam panga chuan apeng tanak mai mingle na chuan rampui engtim nge nimri ma tang khan i hriat thei jok alo ti thoi maya a har vak le nem santnu le mihring rim te chu in ngek lo le alo ti sam maya mingle na chuan zo non si ni a hriat lo wang chuan angoi san le ta zoka kongpeng thuam an pel tang chuan peng neu a ta zeu zewa rampui chuan e heu heng kan mi zon te hi chak poi ho ni tura kangaya kan lu sei pui te tho an van ni mel ve sang zo kho an ni mel tlat an ni vai chuan an chak lo khopang atita bai mai chal thanga chuan sang zo kho chuan i poi an soi to tin em ni rampui tin lo so thuaya rampui chuan ka poi takhi chu an soi lem lo na lu sei nam ruk bo na hian anin ro tam ta tlat maya ama chon chak re bani abekin an pasal tha lon jinga so min nun rong ania kama chon khopang atile ngata angoi ta wang panga kongpeng pakhat alo le rampui chon him bok chu a han nim ton le dinglama chuan apeng le ta dai mai a che dan bel chu dang dai riau hian chal thanga chuan a hria han zorot mai chu ni in a rachi silawa danglam na riau anei tlatani khua athim don roi to an kal chak tlang boka kongzo in rampui chuan cholovin ikal zelangu rim hi ala lo tlat mai ati chuak ta phong maya ti chuan mai charan siama an kal leta thui fe an kal nu chuan chul an pota lol maya thlam an mu chuan rampui chuan ta khian zanin chu kan tlin tla thei mayang ti pa chuan apan chole vuta an ma ni ho chawa kal chuni se an omla viau mai theini chul thlam an thlen chuan nimvel chu rampui chuan han khoi kole thuaka heta hian kan mi te kha an chol ve tho ani don hi an omna ala to lawang ma se zanin chu heta kan ri angai ni han ti zui le zata thlam chung chu alo nok noi maya mingle le ro moi chuan han thian faya ti chuan zanria te boy puin an chele ta zung sunga zanri an pe chuan ponama me pui te chemin thlam hoya thing che khom chula chokin an to ta lo maya zanre fe a chuan rampuya tho tham chu chal thanga chuan a hrakiawa bengbula chuan thianpa kapumanduam tlat lo kaba in thiar lok nge tin a chuak zuita a chal thanga chu zoite thavin rampuya chuan khoilam nge apanti entum chuan bangonga chuan a hanbia rampuya chu moman ani tolo thom dim setin amule ta zoka rampuya che dan vel chu mak ati in mihring pa ngai an lo na riau nei hian a hreta tlat mai jing khowar don roya chuan chal thanga muhil chu harhlol maya rampuya chu alangulo ni mo ati mek lai chuan pona thomri rak chu a rezui ngala a tho chuak ve ngal thoin ilamu hil theina nge rampui tin a han be zui ngal sata rampui chu podeu zuk hian a hria muhil the ka tho chuak ve le chiani atina a thlan deuh tap amu chuan iwa thlan na save engti ziang e ti na han zo chuya zo na tu lo set a zo wang chuan a in chhir kher mai rampuya ni na chu hrechiang ta in ngai mak to in rampuya chuan chan po tum song lo chuan a thil chuan lai chu a boy pui zui mol mola chal thanga chuan nuam lo chung chunga che tangai leinem wamuro atile ta zoka
rampui chuan thian pa mong changa muderter man kan ni tolo kan mi te hi koi sari mo lo diam an lakal man lovania cho hi bar sok sok ila phak patangai nia atita zung sunga salthanga chuan thilom zia chu aman ngal ruak ruaka rampuya melwang phang pa chuan i pe chuan kan me donam ni nge kan fun don zok a han ti chuan rampuya chuan khai ye a nge kan ton dom hriat ani lova tha kan le ngai ni an tile zung sunga an thoma chuan ro moi te pani po chulo tho chuak vein so te chu an bar sok soka rampui man mo phili vel chu salthanga chuan thathiam takin rampui hadam ro kan pha emang i veilu tu kan i khati in adara chuan han ben sak thak thaka rampui chuan ka thinarim ani fasha ni to nak lain boina dang bel cha tu te hi ka huani a han tile ngata salthanga chuan rampui fasha ve tho ini tero heti taka ethindim chani i fasha awangin moi te din mun ni rathiam ani eril ru anani a han ti chuan rampui po chu alo bu be ngata fasha mai ani lo chiatna zong song hi kata ti la dot ka ber tam kher lawang rampui chuan a han tile ngata abeka thesen jam pong tal le akut humru wang chuan achunga chuan thil thleng du lo set le hriat reng tlak lo thengil rual ni si lo chu a siang ani ti chu a hrethiam ta thoi mai minglena chuan rampui kan puyang se idu phot chuan kan pui molang che ti thei kan ne ni phot chuan alo ti ve thunga rampui chuan in thei lu tuklat keima a sual suak turin puitu kan ei ro sok ani a han ti chuan an lo bu ngata chu thachin chu anin pum khat na po a thazwal sot hian an hriat pha nge ani ole khazong kha tun tumatana una phubalak na kanon da theite chu ani a min lo lut sak thina angai nom tel dona heston thohi chuwang chuan lo chang sel ula min lo lut ula min lo share sakula min lo comment sak thin ula ti kha subscriber tele he channel min lo ngai lut sak tu zong song tan hena kangen non le mol se uni